עוד פעם, יש הבדל לפני הפסקת אש, אחרי הפסקת אש. בתוך המבצע... Juda te Defence Minister Israel Katz chuan Israel sipaiten thah tuma Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei an zawn chiam thu leh an hmuh zawh loh avanga that ta lo mai an nih thu khawvel hriatah a puang. Chibai ule, Lalremruata khiangte ka ni a, inrinni June ni 28 a ni. Juda pasal tha ten thah tuma Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei an zawn chiam thu leh an hlawhchham thu Defence Minister Israel Katz a sawi chhuah thar leh chuan khawvel chanchin thar bulum lai a luah leh tak chungchang kan bel chiang dawn a ni. Israel thuthar theh darhtu channel 12, channel 13 na leh sorkar thupuan chhuahna kan television te chuan Israel Defence Minister Israel Katz an kawmna an ti chhuak a. Kan zawng nasa lutuk, kan hmuh phakah awm sela chuan kan that ngei ngei ang tiin Katz chuan a sawi a. Israel leh USA chuan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei thah tumna a awm loh thu leh that duh ni se an ban phak lova bibo thei a nih loh thu te an sawi kha a ni a. Mahse, thah tumin an veh fo va, an hmuh phaka a awm loh avanga that lo an lo ni zawk tih an inpuang hnuhnawh. Kar hmasa ni nga ni, June ni 19, India ram sana a chawhma dar sawm leh a chanve kha a ni a. Beersheba khua a Soroko Medical Center, Iran Sejil ballistic missile in a den fuh avanga chhe em em, hnawk nuai leh kang ut ruam, meikhu pawh a la rem hmain Israel Defence Minister Israel Katz chuan a hmun ngei a kalin thil awm dan a va chian a, a thinrim hle tih chu a hmel atang ngawt pawhin hmuh hmaih theih a ni lo. Thuthar lakhawmtute video camera chu chiang zeta en kal chungin, ha chang thial bap bap chungin Khamenei chuan a man a pe ngei tur a ni, a ti a. Israel tihchhiat vek a duh thu ual au takin a sawi a, damdawi in leh zel beihna tur thupek pe chhuaktu a ni. Israel ram nuai bo hlen hi tum bera a neih a ni, tiin Katz chuan a sawi a. A dam ve reng a rem tawh lo, a ti hmiah mai a nih kha. Beersheba damdawi in bei a nih hnu lawkah Israel Security Cabinet chu Tel Aviv-ah an inhmukhawm nghal a. Intelligence report chuan damdawi in beihna tur thupek chu Khamenei-a thupek ngei a ni tih te a hriattir a ni. Prime Minister Benjamin Netanyahu leh Defence Minister Israel Katz te chuan Iran ramin Israel a beih dan chuan ramri kham chin a nei ta lo ve tih ngaihdan an nei hmin hmiah a. Khamenei thah chuan buaina tih punlun a hnekin a thelh dai zawk ang, tiin Netanyahu chuan a sawi a. Chuta chinah chuan Iran bei tura IDF feh chhuak turte chuan bitum pawimawh elkhen dang an nei tel ta a ni. Mossad agent te chuan Khamenei chin hriat tuma a him chin atang chauh a, satellite hmanga zawng mai lovin feh chhuakin hmun tina inzar pharin an dap vel ruai a. A chenna in te, a awm theihna awm sakhaw hmun te leh bunker te pawh an chhinchhiah nghauh nghauh zel a. Agent te chhinchhiahna hmun te chu khawl thluak nei hmanga chhinchhiah a nih avangin eng hunah pawh Israel Air Force fighter leh drone bakah missile zawng zawng tan a hranpa a zawn buai ngai tawh lovah an chhuah nghal zel a ni. Iran hovin US khua leh tui tihhlum an neih hma loh chuan politics-a an hruaitute dah that tumna a awm rih lovang tiin US official te chuan June ni 15 khan an sawi niin thuthar thehdarhtuten an tarlang a. Mahse, Katz chuan chutia US-in a chungtlak ringawt chu dikin a hre thei lo va. Israel chuan a beihpui thlakna a a hlen chhuah turte hlen chhuak thei turin tu phalna lak mah a mamawh lo ve, a ti hmiah thung. Iran vansang invenna te an lo tihchhiat vek tawh avanga ralmuang taka Tehran khawpui chung meuha ving thuak thuak thei tawh Israel Air Force te chu a siruk lahin an thawk chhuak leh ta a. Mahse, Khamenei chu a khuang cher bo hmiah thung. A chin hria a nawm loh bakah chhui zui theihna tur sul hnu thar tak ngial pawh a hnutchhiah miah lo a nih chu. Nikum, kum 2024 a Iran beihna chhang leta Israel air let tum pawh khan Khamenei chu lei hnuai bunker ah tuma tlawh pawh theih lovin a lo bibo tawh thin kha a ni a. Him lova hriat a nih chinah phei chuan sipai hotu lian te chu sawi loh, a nupui fanau te tak ngial pawhin an hmu thei lova, an be pawp thei ngai hek lo. Chuvang chu a nia, Israel-in June ni 13 a a bei a chinah khan Khamenei chuan tum khat chiah television kaltlangin thu a sawi a. US in inkahhai puanga ni 20 indona ti tawp tura na taka heng ram pahnih te a nawr hlawhtlin hnu pawh khan Khamenei chin hriat a la ni lo. Zawlaidi channel hian belhchianna rintlak leh ngaihnawm bakah thil thleng pawimawh bik reaction video kan siam thin a. Hmaih lova i lo inhmang fak ve zel theih nan khawngaihin min lo subscribe sak ve la. YouTube algorithm hian comment leh like tam apiang uar zawka a phoh lan thin avangin khawngaih takin min lo like sak la, min lo share darh sak bawk dawn nia. Tin, i ngaihdan, i hmuh leh hriat dan te pawh inthlahrung hauh lovin comment hmangin tarlang ve thin dawn nia. Iran ramin Israel lakah ni 20 kal ta chhung khan hnehna ropui tak a chang a ni tia a sawi lai video nimin piah atanga tihchhuah thar leh pawh finfiah dawl lo zet niin mithiamte chuan an ngai. Indona ah leh indo lai te chuan ram hruaitu lu inthah sak te chu thil thiang lo leh chin ngai loh dan pawh a ni lo va. Chu chu hriain Iran intelligence chuan an hotu lu ber hi a him thei ang bera thuhruk an tum ngei ngei dawn chiang a, thil mak a ni hran lo. Inkahhai puan a ni a, bawhchhiat a ni zui lo bawk si a. Engtia chu chen chen chin hriat lova la bi bo reng nge tih hi zawhna pawimawh tak a ni. Iran ramah khuan an sorkar paihthlak duhtute an ther ve fuk reng tho va. A la dam reng a, thu petu ber a la nih reng chuan amah khingtute tan thil huphurh awm tawp khawk a ni lo thei lo. Chuvangin, sorkar thar din tumtute hmalak duh dan tawk tur pawh suangtuah lawk theih ruak a ni. Sorkar thar piang tur hlimthla a lang tan mek a ni mai lo maw tih ngaihdan neitute pawh i rilru sukthlek a dik loh vang a nih chu tihsak ngawt chi pawh an la ni chiah lo. Amah thehthlak duhtu, a thupek khauh zet zet dawng fo thinte hlauva bibo pawh a ni ve thei tho bawk. Israel Katz chuan, Kan zawng nasa lutuk, kan hmuh phakah awm sela chuan kan dah tha tawh hrim hrim ang. Mahse, Khamenei chu lei hnuai bunker thuk takah a tawm im tlat a, tumah a be pawp tawh hek lo. A awihawm loh hial zawk a ni, tiin Israel television show-ah June ni 26 khan a sawi. Ni 20 indona neih a nih chhunga ni 11 chhung zawng te khan Israel drone leh khawl thluak nei hmang thiam bik te chuan Khamenei nena inthlunzawmna nei electronic signature an zawng reng a. Inbiakna leh Khamenei awmna chin hriat theihna tur che zeuh tak ngial pawh an lo zawng hlawhchham tawh thin. Khamenei lanna video a thusawi lai tih chhuah a awm te pawh kha a thar a lak ni lovin an lo record lawk sa diam, a hun a zira tih chhuah thar leh mai mai nia hriat a ni. Ualau takin khawsa reng lo sela a that ka ring, tiin Katz chuan June ni 27 nimin khan a sawi a. Rei tak chhung bunker a bibo thin Nasrallah atang khan inzir fing sela, chutiang chuan awm ve se a finthlak ngawt ang, a ti. Hezbollah hotu lu Hassan Nasrallah kha nikum 2024 khan Israel pasaltha rammu ten an lo dah tha tawh a. Katz a sawi angin Nasrallah kha uluk taka venhimna nen bunker-a biru awl lo a ni na a, Juda sipai ten an khawih thei ta tho a nih kha. Donald Trump-a'n Truth Social kaltlanga Israel leh Iran ram ni 20 indona ti tawp tura inkahhai a puan atanga rei lo teah Iran chuan a missile khek khal hmangin Beersheba a bei nawn leh salh a, mi pali lai an thih phah kha a ni a. Inkahhai puan hnua Iran chet dan mawl mang zet chhang let a IAA fighter rual va thawk chhuak leh te khan Khamenei birukna hrena sela zawng Khamenei chan chuan mai an chan pawh a tluk awm lo ve. Israel television ten an kawmna a Katz a sawi zel dan chuan tunen mah a an inbiak pawh lo avangin Khamenei chuan him phah mah se a sipai te thunun zui zel kawngah erawh zeng tluk thaw thang a nih phah tawh a ni awm e. Katz a thusawi hi pawimawh viau mah se Iran dinhmun hi chuti teh chiamin a buai bik aw zawng lo. Thil inmung neuh neuh a tam viau na a Sorkar lam tang lo ni awm apiang seng hawi zung zung thin ram an nih avangin langsar takin Iran ram inrelbawlna khu a la puak keh mai bik dawn rih lo niin a ngaih thei ang. Israel nen ni 20 chhung lek an indo na a, mi 700 chuang an man tawh a. Mossad ho Mutria spy pathum telin eng emaw zat an khaihlum der tawh. Ni 20 chhung Israel leh Iran indona avang khan Israel ramin mi 28 a chan a. Hliam nei mi 304 an awm hman a. Iran ram lamah thung chuan mi 127 aia tlem lo an thih tawh bakah hliam tuar 5332 aia tam an awm hman. Khamenei video thar a chin than dan anga television kaltlanga mipuite a fuihna thar ber kha duan lawk tawh video hlui emaw AI thiamna emaw hmanga siam chawp niin mi tam takin an ngai a. Finfiahna chiang fek fawk leh pawmawm tak la awm rih lo mah se, Islamic Republic of Iran mipuite hlamchhiah thiang lo, an sakhaw hmun thianghlima a huhova tawngtai rualnaah te leh zel pawh Khamenei a tel tawh ngai lo hian thil tam tak min hriattir lem lo mah se, a lo la dam ve reng a nih vek pawhin vantlang zinga inlan ngam mai lo tur khawpa dinhmun chhiaah a ding mek tih erawh chiang takin min hriattir awm e. Chu pawh Mossad leh IDF vang ni lovin an tualchhung buai vangin.